Vawmban chandela kan lo lom le veka cheu voina tan chuan Chinese movie toy mangai na lam hoi mi pamal tak pakhat Zungbun thiltithei neya adu piang bialnu a chantir thei kanen ho don ani chutiang Zungbun chu mi pa to pot chuan nei ve fek kan chak nge yang le chu movie a chuan hepa hiron langin aming chu amu ani a nitlem te lim ta a khan a boss chuan company a ron kalangai to lo thu a han shrila a chan chu couple le chung kho thil chau an hral to don wang ani chumini chuan lungai min zuin tur chuan para akala chulai hmuna chuan amal hle ni in alang a chan chu abula omzong sang te chuan kopui an nei vek wang ani chuti lai chuan ruk rual ho chu bar omte sumlak sak tumin an local thuta an chung te behloma poisa lo kenga piang an chu tir tur thu an han soya bar chung om ho te chuan an chung te chu an han be sap sapa amu tiam lovin an chuak ta feka mase amu chuan biak tur chung te an nei lo thu le ama chau he khovela a chen thu a shrila amu chuan ama chawa awa vai na khovel changchin te chu a han shril tran hloma ruk ru ho chuan an han ngai thlak sak nu chuan an lung a cheta ema ti chuan kaltir mai chu an rem dita a kumsom ni pariat atlin champha aron thlenga anu le paten single insurance mangai na ton lo pala a in ve na tur an lo ti sak reng ti a hrehau lo hei hi kirwani in insurance agent ani amu hne na chuan kumsom ni pariat ani a bialnu ala nei lo bok chuan insurance company ten bialnu an pek tur thu chu aron shrila kira chuan Zungbun ron por chuakin a hne na hei hi Zungbun thiltithei tak ani a he Zungbun hi bun chunga thil engemaw chuata i payani phot chuan i bialnuwa a changhal zelang ti in a han shrila amu chuan oi har sati tak chung chuan alak sakta a tlailama a imbol lai chuan Zungbun chu la chuakin a han bun china atum reng wang po ni lovin a in bol na sa bun chu chuata a thlau pal ta hlau mai nula thau taka aron changhala fai tura piang ani awangin tuimal far khat leka bol lo po ayan liam mai theilawani sabon nula chu a thau ema wangin zanbut mu po atu a thalei theilawani atu ka chuan kira chuwa mu in a bialnu chu a thau ema wang le a mel chet boxi awangin thlak sak turin atia ma set hian alo shrila sabon chu manral tur siam ani a chu wangin a man tampau le alo cher ve teu thewanga nularia sang zai ani tur thu a han shrila amu chu ni tin chuan a in tibala ti chuan sabon nula chuan a bol fai thina hetianga ati da chan chu atam thei ang perman adu wang ani nakina chuan sabon nula chu nula mel thatak maya alo changta a amu chu a hlim ema ti chuan sabon po chu mangtu to lovin a in bual don piangin sabon nula lakata akal bo dai zelani tlai khat chu sawar gel ron lein aron honga ma se sabon nula chuan a muin a thin rim ta hle a min mangai to lowem ni ngatinge sawar gel man ati a ti chuan sabon nula chu a ina tang chuan atlan chuak ngala ma ser wa surlai ani awangin sabon nula chu a phon ta pora boruaka chuan a thamral ta ngala a first love ru asura a thamral ta ka wang chuan amu chu aril ru na ema akira chu nem tura ron kalin ti hian ashrila na hluita chu an tril masak phot lo chuan na thar an chor thei ngai lo nun hluita chu thei ngil mai har satak ani a ma se malami pan lo chuan itana mi thadik tak chu itong ngai lowang ti chuan bialnu thar siam le turin ashrila chumi nu chuan in chunga chawin goldfish chu akutin amana goldfish chu avoma chu vele nula du om taka aron changhala hei hi goldfish nula chu ni in ei athei le a goldfish te hian second sari IRA thil an hre theilowa ma se mak ati em chu goldfish nula chu Japanese strong in atong tlatani ni tin mai amu chuan athil ei tamlu tuk tur chu aveng thina ani lo chuan ei tamluata athidon si a fiam thup khatlek mangin
zan khua in atinui thei thina a chan chu second sari nu loka a hril nu po a thei ngil zel wang ani goldfish nula chuan a thei ngil mai lo nan amu chuan a bana ama lem azia saka ti chuan in tilim turin an chuak tu na zotem mo piangin amu chu atan pasal tha anele thin nikhat chu goldfish nula chuan akuta sil final ma abana lem zik chu are tafeka amu chu tunge ani a thei ngil ngala ti chuan kholaya tlan chuakin thil eina lam chu apana a thil ei thei zia chuan midang te mit ala hle a amu chuan a hun taka vamu in ina chuan a hruai hong le ta a lim taka anom dunna video te chu a han entira goldfish nula chuan second sari ira she theilo ma se aril ru chu a khoi hle ani nikhat chu kholum lu tuka wangin goldfish nula chu a thi mai dona anat natte azia umzuk nan amu chuan goldfish a chan le tir le a akira chuan aloning to hle mai eng ang nulange bialnu atan adu zotin amu chuan mecheril ru chak tak don fo channa chemte anga chak adu thu a hrila amu le akira te chu anin ena ti chuan chemte chu vomin mechekul taka aron changa hei hi chemte nula chu ani in atong tlem le a in suala thiam le bok pon lama leng tura an chualai chuan mi om thadu lo rual ho chuan chemte nula chu an ron chhai nom na a amu chuan chung ho laka ta chu ven him alo tuma ma se chemte nula chuan ol sam takin amalte te in a hne ta feka amu chuan makati in athla amuang ta hle a ma se chemte nula chuan a mangai ve tlat lo a chan chu a siam na chemte kha mi ta ani tat si a ama chemte nei tu kha a mu nu chuan chemthar anei to a ani yang chemte hlui chu a thei ngil to ti a hra chuaka a ril ru na em ema amu chu mangai lo ma se a hne na chuan a cheng ta thawa amu chuan chemte chantir le mei chu tha atia anei tu hlui hne na chuan a hnu chia ta a hei hi mangai na awanga thinlung nat na a tor voi thumna anita ne chia le diriam nu a riak a in chan lain zu a in tafaka akira chu nem turin ron kal le a ma se amu chuan ama nu izat tura ron kal ni in a hre ani na taka chuan akira local chan chu ama angai sakwang ani a tu emo amangai let ve theilo din mun hriat thiam nan a han man saka amu chuan saitu hrelovin akal santa a bialnu te nena hun kan man dun aya tam phone kan khoi chang a om theu ome amu chuan phone chula in chuata chuan a han voma phone nula a aron chang ngala chu phone nula chu fing tak le online shopping ne tak ani a amu chuan ama le ama ain hriat thiam na a in phone nula chuan a hriat thiam na ana sa zoka a chan na nga kher lowin phone nula chuan aril tram a hre theia ei tura cha sak mai thin tin phone nula chuan khoi kher lovin coffee machine on theia zaya plate theipok lunch tui berbera buat sai sak pa kha zanria ei tura an chua po in taxia ko sak fek zela anei na mun tur thlengin alo ti fel sak fek zela tlai khat chu restaurant a thil anei dun lai chuan amu bialnu hlui azami an va mu a he nu zat hi chuan a rualin bial patam tak anei thin ani a bial pa hlui amu a han mu a thil ti ma sak ber chu a bial pa house zat chu mu tirin a deu so le a phone nula chuan chunu bag chu entlangin a chunga phone chu a han mela a bial padang pathum ta hne na message a han thon ngala a bial padang pathum de chu rang tak chuan anon thlenga tu tenge enga ma ingai lo tiro eng thil nge thleng hi hepa hi tunge min mangai thu kha isoyen lo mi ti thom aron rita chuwa azami chuan rang takin zakteu chungsi chuan atlan chuwa san hloma min mangai tak tak tu mi tu ma ka thla thlam ngai lo amu chuan a han ti a ma se phone nula chuan a hne na local san ve to emo eng thil po ti se ani na ang chuan hlim takin abul oma du thu a hrila chu thu chuan amu chu a hne em a mangai du tik tak atong ve ta ni in a in hria a amu chuan a mangai zialan tir nan a zungbun thiltithei chu bun tirin an han in dot dun ta a
anua chuan amu chu amu hilta a ti chuan amu thilkara chuan phone nula chuan amalama tangtur pol alotina phone nula kai hruana angin amu chu hearing aid khola an siam ta ani tuna chuan amu chu mithi ang mai anita a phone nula chuan chutianga ati chan chu amu hian game a khelna sa hle thina chubaka game a khel line a charge thina ek in chunga awm pa in phone khoi aban san heklo achang phe chuan chuata thlawin bal takin asiama a phone mangai na le ulukna chete ma aneilo chuwang chuan amu chu a hole a achunga phupalak adu ta ani akira chuan amu hne na tangin rei tak chung engma a hretalowa ti chuan message a thon ta a phone nula chuan lo tongin achang leta mase akira chuan thildang lama omti a hre thei ngal mei a chan chu amu hian kiu teu dewa siam chopin thalaka du ngai lo tlat ani nikhat chu phone nula chuan thil la turin amu chu borada khomna hmuna chuan a hruaya atopa chuan akira chuan a hmuta a aril ruput mang chu amu hne na chuan puan chu atua mase phone nula chu ronlang thutin akira thatur chuan atita a chuti an buailai chuan akira chuan amu chu in chhonglama chuan anam thlata a phone nula le akira chuan athita emo anti a mase anuwa chuan ron nung le in mihring pangaya achang le ta a akira po chuan single insurance alo ti ve thawa wangin Zungbun thiltithei chu alo nei ve thawa phone nula chuan exercise tlakna man ruala in meichia a chantira anron peitan ta akira po abeidong haulo exercise tlakna man ruwa chu la fe in mi pasa thataka a chantira chu chuan dumbbell nula chu zangti mel takin abin thoka ani na ngaya chuan a changlet le ta deya chumi nu chuan phone nula chuan samurai hu nam chu mecha hlo nei lowa a chantir le a akira po chuan Chinese hu nam chu mi patruan rang le zuan zang taka a chantir ve poka chumi te pahni chu anin suala Chinese hu nam pa chuan samurai nu chu an ne le ta a phone nula chuan thil dang siam le dona masya thil ti theina mang turin achak na thrui achak tok to lo ti a hreta a ti chuan amu po in alo hrethiam khop mai chutia an boilai chuan amu chu rang takin banga phone charge phoitur chuan atlan pheya chuang fakin charger chu a han pot phoya ti chuan phone nula chu phone a changlet le ta a amu le akira ti chu an hlimem eba an pani chuan mangai na zun zama chuan an wai dun ta a hetiang Zungbun thiltithei hi nei ve ta la enge I bialnu tan I siamang an hnuailama comment na a khan ron soi ula ke chuan ATM ka siam mai thei ani ka channel te milo en sakle thawa wangin in zawai chunga lom thu kan soya next video kan hmule theu don nia